Lusei Pasalṭha pathum te poin an hmun an kai fel le chia hetia thil omdan an thlak dor china hi zong nuai lama om hrivu tale akhuwa te khosak dan chian phot chu achak viau ome an rin ang ngein an buk an kai hlot atanga reilo te a hrivu te khuwa te chu khovar tirte nuaya an zinga huta heti anin sho saka an rik lui lai hian Pasalṭha pathum ten an tha man tak lo mundang dai atanga ron kai pol mi pathum lai hi an ron lut vele ta a an ni hian chunglama an tana mi hlo tak te khan an bi le reng to tila an ngai tu phak to lova liam an nei tela an sahlom de bok men an lal ina chuan an bok lut rok loma heti lai hian a ma atlan hota mi som ting lo hret tela in chin an lo thlen to a he an chin hril takin a thron to ma lain an ni an ron kai le tamol hian an boina ati zol ta em maya an ni pathum hian an mual kil te chu biin tun tum angre nga hlau nei min man natla ngai su khai chung thil engemaw tlang si huai an ni ome tia kan ngai ruat tak te chuan keini min ron nuai chila maktak main kan ral veng te thu in thot dan mangin kai thum ngota tanga min ron biak masak nuwa thalfang min chu khumta ani tin an zinga pakat chuan amala thalfang lu tlang pop na hliam chu an hlim langa an zinga pakat ve thung chuan a bek vun thler phei ko khopa thalfangin a thoina chu aron keu lang vele a hei zong ram mi ni si hrim thlak mang tlat si an ni ome ti hi kei ka ngai dan ani e kan ral veng te thuruk in thot mu dan la tu pa hriat mi ani ngai lova he mi mang nge ya min ron betasi akan kan ho tu pa kol ke la in an ni chu kan ral veng te nge ni tura aruat nge yani maro chu kol ke nge chu aruang kan hnuwa kan chuti ta ka chuan khothim hnuaya chin mai po kan ngam tak lo avangin kan ron tlan ho tamai ani aron ti le ta a heng an thu soi hi la hrivu ta fapa te pathum le an mual kil te beng hol tu tak ani tatlat maya an Pasalṭha te thin rim la pon lama chuan an la rak na sa em maya kotang rual ti taka pon lama la mi pui te thin rim chuan engral po ni se zon ngal ngei an du thu an au pui rui toa heti an la boi lui lai hian hei zong thu pom zam mai chi la ani talo to pekati huai an ni emoti la kan pui thim te hian an fi angaya chuti lo zong akhuwa hian ral kan tok mai thein arin om ta done ti in haulai chuan apal hrivu ta chu han mel zuka ani chuan anni unaw thum chu aron thlek vuta chuta avai bel pe ko lai lak thlak pa chuan in rot na hi kapom zong takla ani e fate u kan khuwa ero khoi lamral te ma in an ron bi mudon lo ti hi karindan ani fana hei ero palzam theilo thil zong ani meve voin lama in unaw thum hian Pasalṭha te chu koi ulangin in rolin kan pui thiam pahnih te po kalte se huai mi te thom chu ani nge ye ti hi fiah masak tum ta ulangin in chuti pa chuan kol ke le anaw te ruang po kim takin kholama ron thlen tum nang cheu ti in acha ta a heta pa berin thu acha lai hian lalnu le hrivu ta nei me cherol la an lo phok viu maya an ni hian an kho hian voite khatma run ala to ngai lo bakah an kho hluya te la ral an to ngai lo awang te khan an mang ang ru riu lo thei lova heti ral pui an rel mup lai hian pon lama la thom aron om le haka heta tlangwal ho anin ro sak lui lai hian an pui thiam ro pui ber mai pate takte patling pa ngai zak po chen thamang lo chu aron lut ta chapa he pa hi thla pa tia kau ania asambuk na men lo hi englai po athla nuang thin bakah athum te reng la a hlip ngai mi lo ti thei ani asam ram kirbuk luai mai phena a mela hian mihring nunze na chete mala alang der lova amit mengla amit muwar chin hi chu thisen hian abul reng emaw ti tur khopasen wamling ham mai hi ani ataksa ero papa ngai ai ma ator mum tlat ani thunga ani na taka chuan toy bing danglam tak ani ti na ani tak ber chu hepa patoi khatlat le lai bing kar mai mel hi an khomi te ngei po hian an lamngai manglova
tuna in chhunga lal le amwal kil te bakah hian lal mei le an pui te bak hian he an pui thiam thlah pa mel hi an lamhngai reng lo an nar bong mum tup mai te takhai be pial put mai le an nar kon puk thin map mai te a chal toy bing tup mai le abiang ki ko takte hian a mel siat na pi lama mi ring pa ngai a ang love ti tur khopa mel mak aput tira a mui por lip lian zetla akare zau takhian a choi viau mai hepa aron du vele hian mol kil tele rivu tate chu an lo ngoi ngal duaka chuta alaya dingin a odang lam le treng thum zet mang chuan eng thu emaw an nam poi tong la ani ta chi om love ti tura thumak chu aron soita a chu vele rivu tale amwal kil te chu pon lama an ron chuak tiala heti anni ho an chu fai vek la hian thlapa hian lal mei le anu pui te omna lam kumpui thim lam chu apan pheita a ani hi zong an nam pui thiam ro pui le hlo om ber ti taka tu te po hian an hlau hi ani bera he an khosa zia hi chunglama rumche wate pathum point uluk zetin an biin an hmu thei chin chu an enfi an sato hlea thlapa lut pheita hian lal mei le anu pui te la dimna nei lem lo tak chuan a thuain a then te phei chu ating rol zet ken lai chuan a han hlapri chor tamaya chu minua adu du chu an puan pe hlim sakin a han chul kol le dun tuna chuti adu thal maya lal mei le anu puite a han khal kol nu chuan adu du chu amut pui zui ta a adu tok anga nuwa kumpui pon lama aron chuak le a heti aronin pe tak nu hian pon lama chuak ta an mual kil tele rivu tate po chu an ron lut vele ta a hei zong akuma khuwa an dan chi khat alo ni to bok nen tu te ma hian makti ena po an en lo ti hi an hoi hera alangsa hlea heti in chung zau taka an ron lu le lai hian ral pui phiar po pui thiam ho hian an chun zom le ta a reilo te a pui thiam pakhat jok po aron kai thuaya ani hian thlapa hi an zol biak lai chin te hrilin abezoi ta supa heti anin biak lai hian an tong bil man la tu te ma hian an hrethiam ve hau lova tu tuma an ro rel me hi zong an pui thu zual hle ti po an ni pani che zia hian alang viau mai an thum le hak kar laka thlapa chu aron ding bem le luya chuta mual kil te le rivu tate chu asam ram tak a khup zuk tong maya oi sur buk thlanguaw kara chuan mengsen vam huam chunga ron melin he in thu chei lai dikna chu fi in a om thuai do ne tlang chir pa nen hian kan thok anga pasalṭha te chuan min ve na ngai do na avangin kim takin chuak ro se tlang si hoi te khuan kan khopoi hi an rul tum ni na niin alangta a hei zong tu tan ma palzam thiang lovalum la ani e ti in poi trong pa ngain zoi thum zetin thutluk na aron soita a soifo tongin poi hnamte zinga rivu ta khuwa bikte hian pui thiam an kol ro pui bera thlapa hi khodang lal te hial chuan arukin an betlon fo thin akara la thuin thup mak pui a om treu maya heng thuin thup la poi hnama po lal tlem te chawin an ri a abak chu an khomol kil tele rivu ta te hi an ni le maya heti hian rivu ta fapa pathum te ngei po hian he thuru khi an re hau lo thlapa in lo nu pui te pathum le a mei te aron pol zi mai hi an ni tan hri chhan ani toa rivu ta po hian hei hi thik ena en chu soilo an ni ho apola akom theinan hian hun tha asiam sak thinin dan nget zet mai azam mi a heti hian an ro rel dan maksak pui te hi Lusei Pasalṭha pathum te tan phei chuan mak top kho khi ani to bera tuna an tomna lai la lal in ep taka hian ani avangin lal in chunga thil thlen dan te hi an ni hian an ngai ro thiam phatlat ani an hun tiam thlentika thlapa le akop pui tlang chir pa an ti mai te chu an ron bu chuak le lai laya an ni pahnih hi an khochim thingzar buk tak taka te chuan an pil ta thuaya heti an ni an chuan nu hian pasalṭha bik a bikin rammu puwa chuaka zantam poriak bo thei chin te chu in sang in kar an do zom na mau phur khoma te chuan an ron chuaka
heti an ronin hot buk lai hian mual kil te le hrivu ta pawh an ron chuak ve ta a chuta mipui tam fe mai tuk chuan bar kham to te la apui noin in tin lu ka te chuan an ron fuzui fura heti akono ta an bial lui lai hian hrivu ta le amual kil te hian thurum tak tak te an chak chuakin an mual kil te pawh an au that to maya akara hrivu ta fapa te pathum la an meng kho to maya an ni hian fing takin tlang si huai omna hi pana an pui thiam pahnih te rotna anga zuk biak masak hi an tum dan ber ania tuna an koi chu tur mi somsari bor vel te la hriam chikim nen anin hro saka ka an ni an koi tur te hi patling chin le tlangwala po san tharual tha an ni shumche wate zakul le Chalhnawka te chuan an omdan chu chik takte in an chik toa heti an chian hle to lai hian keiman an pui thiam te kha ka han betlon tange ti in Chalhnawka chu aron dak chuak ta thuaya chu athu soi meu zong shumche wale zakul te tan thumak tak niin alang ngal hlea an ni hian an ni zuk chian emaw zuk biak emaw zong thi na ngei ani thu bakin an chang lo ma se Chalhnawka chuan then sak pain ama ni khat liam ta an mi tha ral veng te thi be le an puan te chu hanin thuam zui sata chuti an mani ang thayang bera hanin lana hanin thuam ta ka zong alandan adang lam ta hlea amel la alandan adang lam theinan akam chung lama chuan re romulian lote pakhat hi ahan muam tapang maya hei hian a mui buru chu chung lama akam pong ta tral maya akhabela zeizet main ahan ti soi tlai tamaya amit le lam chu siai sar khopadang lamin ahan ti zim ta san maya heti pa hian an omna thingzar vela cham kai nual te chu ahan noi som bora chung te chu amai le a oma te atak salang lai te chuan ahan ta tanuala a hriam thei la ada maka a thing zum ton ero a ultlia mok nuwa kutpha chen vel om le ka sei hi apon ven kong chilna kara chuan ahan thiat ru zau maya chuta meu zong an ni pani rumche wale zakulate point mak an ti pi lama an lom talutuk chu an then ta sak maya Chalhnawka la poi tong zong varak tui thiam ai po thiam khopanal alo ni chap nen kakale khuwa katlai main an ni chu ka zuk zol biak hial angaye tile an chung lam thingzar kara pu chho chu arual ta a heti in ring tok fe maya adar bute chi khaya aliam ta hian thil tam takla ati thei mai ome ti hi zakulate pani rindan ania ma se laklo taka buaina ato thula tin anni pani hian ama zong ain hriam thlak anin ringzui tlat maya anni hian Chalhnawka chu an tual ngeya an that ani vai zongin zukthi chil ngal vek mai chu an tum ngal chata heti hian Chalhnawka hi ringtok view ma se thi hi anin pe ngal chat mai ani Chalhnawka lut chho ngat chuan ngopui kar chung lam sang lam zel chu abel chho chata ngopui hi zong azau bok nen chimloi thim khep khup kar alu thlena po noi lama chuan in alo la om zel maya ma se pui thiam pani te kal khan kha achui dik tokin ain hrengeya anni pani kha khu atang hian anin bawk rang ngei tila arin dan nget zet ani angai dan chi zelin chimloi akai tika po thlang lama hrivu ta kho te chu an la chuak lo ti a hrengeya anni kha chuak to sela zong an au thom kha abeng thazet hian a hrengei tur ani reilo te a khu an kul khung na chin pon lama chulai ngopui alain zar zom thim rui na lai sia chuan a han chuak niam hreta heti achuk niam mek lai hian atet laia alo hriat to thin ngei hla thu poinam hovin in thoinan le malsom le an taksa himnana rammi an biak tlon na hla ngei chu acham bal reng mai boka hetia poinam te zinga po achi thafir bikte sa kho biak hla ngei acham ta ka hi zong poimi tu tan mala haimi ani tolova hei takhi amel an la mu lo pi lama ama an hai theina thaber tur ani khiau mai Shivuta komite zinga dam lai reng te hian Chalhnawka hi an la mu ngai lova amu chun te zinga mite chu Chalhnawkan atha zui ta ka vek te kha an ni
han chuk niam le hret chuan a be sei angein hrivu ta khochim loi ral veng te chu a hmut angeya heti an ni ho a hmu zui mai lai hian hlauh angin a om lo chu thusan in ring tok zetin a hla cham mi nge hi ala cham bal bal tamaya a ola ati danglam thiamin sin treng lam lek leka a o a thunun tla thian a opa ngai pa le pornal zet mai kha a thup ne hlea ral veng te hian an ron hmu rual hian an hnampui thiam te kai zaweng thang taka an ngai nga chat renga hei takhian hriam hmanga be mai an tum tur la aveng hlea ani na taka chuan an tri ngal hle tlat maya Chalhnawka la alo in ring tok bok nen an ni ho chu aron po ve le chuan lal hrivu ta khuwa karon zon na ni khuwa la kha chen anita e naute u in pui thiam te biak ron thuai ka ngaya an ni chuan ka thubil koi le ngil te chu an ngai pawimawh ma na le tin poi trongnal faran main abe masata a chu vele an ni ho chuan makti mel deuh taka thlek chung chuan e khai ka pu chu kan khuwa hi zong tu te tan ma la bi mu mai chila ani lo zia kan hri asin le tu na la hei kan ven buk iron kaya hetiang opui chung lama khuwa kan din ta hian tu kho kha hriat kan du lo zila a hril ta ome tin an zinga pakhat chuan a han bezoi sapa Chalhnawka chuan chu pa chu mengrum zet le senvam ham mai chuan amit thalam chuan a han mel ko ka nawa ikamla kha fim khuru to khai kan chi chuak poi hnamte ser le sang hi nanga hriam aya a hlo om theina kha i hria em ni ngai le ika kha chi thoi langin chuti lo zong tlang si huai te zol biak lai hri ka poi hi i tok reu reu ange kati ati zoi ta sak maya chuta meu zong aral ven pui te hlau chu an lo dang sop sop tamaya ama ron chang tu berla atrat truau tamaya heti an ngai tu na an hlau na thuk tak atu lai hi Chalhnawka lain achu ngal chata heti an ni la an khur chena sa to mai ti amu vele hian ka kam tho tak cheula tu hian nge ni hai cheu ni in pui thiam te chu fin thuai an ngaya tu an ni la min la kam hril love a han ti le ta a chu vele pakhat chuan akut khum me waron ding chuakin an ni chu thla pa le tlang chiar pa te an ni e thla pa chu kan hnam pum pui min enkol tu hi ania tlang chiar pa hi a khon bol le a zol biak hrui zom ani e aron ti loi le tarata chu mi nuwa an liam kon lam nge tuna ral an ven na atanga chimloi ngo pui thim thlakhup chu a han ko muwa heti pa hian an ni hi an liam kon kan hri e ti ba khi zong an khosak na hi tu hriat thiang la ani love kapu khati khan an liam khan kha zui ta zela laltan meu po an ni khosak na mun thlen tuma kal hi zong thina ani ta ka chuan kan hruai ngam lo che ani e tin pakhat chuan pui thiam pani te liam kon nge chulai ngo pui kar ni si ma se thingzar buk tak tak te an keu kuak rul na kar thim jing chu akok non le ta chu vele Chalhnawka chuan chulai thingzar kar ko phei rui chu thingzar sang sanga an kalna le an zo thin ngei te zo chuan apan phei thuaya heti alu pillai hian helaya ral veng te hian makti na le hlauh na an nei na sa ti lo rual ani lo chiao chakatanga lusei ho an tlak ma ata tun thlengin poi ho le lusei ho te in dona azonga tun hi a rorum ber tum ti lo rual ani lo hriam anin thlak ton na kara thil thlengai mi alo a thleng don ti la alang toa chu engdang ni lo chuan hluak manga in dona ani chu hun chu lusei tlangwala naw zet Chalhnawka hian a chau ngat maya hei takhi hlen tumin tuna nge hian poi pui thiam azonga hlau om bera an chal thin thla pa tia an soi chu apan ngat mai le he poi pui thiam ani na taka chuan poi ho te chuan mi hring po nia an hriat lo patoi bing khatlat mai le bem lui mai hi afin zia hairual ani lova ani le amual kilte hrivu ta le an lal fing zual te la in thuruk maktop an nei tila kan soi to kha kha thuruk ngei kha Chalhnawka hian a hre chuak thei angem ti chu hun hian a hril dona Chalhnawka hian thla pa le azol hrui zom tlang chiar pa te hi han chei hlak hi adu tlata avangin tuna alu khung don ta a
heta chi hian tuna ral veng te hi abum nuwa anni pani khan hi azo chat towa heti hi zongin hluak manga indo na ngei indo na azonga hlauh om ber mai chu hlen ani ngei done he anin do na tur hian athu hi ataka aron chantir ngei don tila alanga chumi main tuna hian Chalhnawka hian he hun athlen theinan hian ma aron sukatran to tlat maya heti achuak ta hian heng puithiam pani te trumla hi achik ti pialam ani towa heng lai thingzar te hi anzo thang hle tila Chalhnawka hian a hailo hle ani mak angreng tak takin engkim hi athleng ani bera tuna la hrivu ta kho te hian an puithiam te lolan hun hi an chang thuapa tiang hian ni asan fe to po hian ro an la rel mup mai an puithiam pani te la an man mo du der lova hei takhi Chalhnawka tan muang marzai maya ma alak theina kong atan khuanu chuan alo ruat sakhiel ani ome ti turani Chalhnawka lut ril ta zel chuan puithiam pani te kong tum bir tul chu azo ngata heti ral veng ho omna thingzar kar buk tak tak apela tanga tuibur muam da om vela rei akal tika hian lamah an tum korul chuan a hruai bir zual ta sau sawa heti tum alo bir thlak ngun nu reilo te a hian mak de main lungbang dum tle hluau mai hi tum top la nai lutuk lawa chuan azuk muthuta chu vele din chat pain amit thazet le bengte chuan fim le fiah takin thom le che oma omem ti te chu angai chang ta a ma se heti angai chan la hian chu lungbang in kho dum hnum zui mai chu trumzon taka chuan aron kota phata heti akharna lung aron kaula hian Chalhnawka poi ho te in thoina hla cham zui zat pa chuan in ring tok zual zetin apan thlatangata reilo te a chu lungbang dum zui mai lai taka ronin hong kopam chu anno na lungphek po alum son thuaya heti ain hon kuak ta ka vek nu hian thla pa ngei kha aron wak chuk ta a anunga la azol hrui hlun pui khan aron zui thuaya ma se an trumin lungbang azuk sik na thingzar an ron kai chi atia hian Chalhnawka hi an ron muta a chu vele anni pani chuan feki bar nei hriam mel em maile danglam zet hi an ron lek chuak ngal thuaya heti chung hian Chalhnawka hian tri na nei lek lovin ala cham mi nen laphun balbal chungin apan zui lui ta zela heti tri na reng nei lova he mi ring aron kal ta zel hi anni pani lain in ring sa fe main an lo chang run maya ma se reilo te an thla kual puithiam te hla cham mi aron cham thom hi an hreta a he hla kherla lalte tana poinam puithiam ten an cham sak bik thin ngei lalte mal som don na tur le rammi te biak tlon na thu hla ngei ani miau mai si heminpiah lamah he hla cham mi hi zong puithiam na zongin an man thiam velo cham mi ania Chalhnawka hian apu lal cheu phunga khan puithiam maksak tak roi bik anei ti a hriin kha puithiam in hla a cham mi an ina aron cham thin kha alo chin chia vek tlat maya kha tak kha tuna tiang hian a mang tangkai thiam tariawa he hla ngei hian thla pa le tlang chir pa te po hi a betlon ta thuai mai ani tlang chir pa chuan asam hreu ram hruwa mai kara an tum thim rui mai zo ala ron tol mek chu amel run maya chuta phun su pain a hriam chu a han lek khong le ta sau sawa ma se he mi hring hi a mel en mai poin amen dan le om dana puithiam koi hruai thang tak ani nge yang ti lang reng hian alaron pan tri chuang e ilova a hla cham mi aron cham thlak zela thla pa hian a hai to lo hlea reilo te a thrui hruai nen an din kho to na thingzar ui pum rual ai ma liana ama fe va hol phak renga chu pa chu aron ding tarun maya heti aron din vele hian asam thla buk nuang kara chu pa chuan amit thalam chuan aron mel ve takur maya he pa mel hi thla pa hian asam kara hian a chik hlea a khosa ziate po a chian hle angai tila a hriat mai mi alo tlang chir pa lain angai tuana sorbing thiam zetin alo chang lok ngal runa Chalhnawka hian apu hun laia apuin an chung bil thoi tu atana an man thin ngei an chung ka puithiam lai hrikalem ngei aron changbok nen tlang chir pa tan po hian hailo rual ani lo reilo te a Chalhnawka chuan a hla cham mi chu a han cham zawa
chu mi nuwa an pani chuan ron thlek le pa chuan ka zol biak lai tlang si huai ho te biak tuma thok in ni hi ka lo hria ka heti ta ka zong karun dai jing pu ka tangin in thu hria hian ka ron thok ta ani lai shika kania ke hi lalcheu phunga sa khoser sang buat sai tukum khuwa kha kanie atita a Chalhnawka chuan lai shika mel ang thei ber turin ain siam danglam na chung chuan lai shika hi tlang chir pa le thla pa te hian an la mulo ti hi achiang to ka puithiam te hian anin benbel na hi an luah nge thin hle avangin zol biak nei theu po anin kalpo mai ngai lo ti hi a hretok hle tlata an ming te ro anin hreton thin ti hi a hria hei takhi in rem dan dik thlap zelin tuna hian amang tanta ani thlapa chuan a thui hruai tlang chhir pa chu a han kheu zuka chuta an tongbil manga anin biak sup nuwa ama chu lungbangkar kolam hoi khan atol let tavuta heti atol let lai hian tlang chhir pa ero malama an tum zo chuan aron kal tlang thuaya tlang chhir pa in Chalhnawka aron pel lai hian he puithiam rim hi tor har khopian anain Chalhnawka hian a hremaya ma se tlum therle sarivai thun rim in pol thang huk mai rim na zet po hi shelo ang makin Chalhnawka hi atol hreta heti ache zola hian thla pa chuan lungbangkar ku atanga ronda chuale zup pa chuan akut bor hrol zet le toy tuksi chuan aron huita a chu vele Chalhnawka po zam lovin akal phei thuaya Chalhnawka lungbang ko chung thim dukrui mai alu lai hian tlang sir pa ero apil to ani puk thim le rim chezet maya Chalhnawka a han lut me uzong engkim hi adanglam ani tabera Chalhnawka hian thla pa hi akaldan nen lam azir ruin a hoi hertela a mai lo ti thei ani rivak lawa thla pa chuan lungsum lian tak maya thulut kuk chungin aron bezoi le supa heta athutna lungsum shula hian pen som vel zela la mei cher ain chi eng thlu maya lungsum sir kila te hian tuina aluang kera helai pu khi anoi lam zam thlalam atang hian thlifi min aron sem ker mai boka heti hian anoi lam ku atang chau hian boruak alut niin Chalhnawka hian hria pu kiltina la mi hring ru ro tam em mai hi ain chek fil thiau thuwa heti achian kol ru khle la hian thla pa in zo na aron soi thin tela Chalhnawka hian bahla hlek lovin achang thei zel maya atlang puin thla pa hian puithiam ani na hi chian adu ti la haimi ani lo hle ani thla pa ron dak chuak le zuk chuan asam chu a han hui kiang dewa chuta avai bel lian danglam zet mai dar hlir hlaka chhun paktual pa chuan kan thla te sa khu hi ral hote kan nek na man ro atan po man tur ani e tuna la tlang si huai izol biak te hi man tangkai ka duwa kan naw te la hilama hian heng huai chuak bak tak te hian an lo soi sakta ka chuan tlang si huai hi no bo ka du ta ani ati nuwa maksak fe in arakin aban te chu a han phar kwal du duwa heti lai hian puithiam ani na lam reng hoi to lo chuan lusei hnamte a huat na thu te anni lusei ho te chu an ram polu sak vek adu thu le an thla te chu trial chak thlanga le chak lamah te chu an omse adu thu te aron soi le a heng thu asoi lai hian lusei hnamte chu a huat zia amit meng sen vam huam maya te chuan alang reng maya athu sui reng te chu Chalhnawka chuan a chin chia fai ke zela ma se he puithiam hian lusei ho laka ral pui arel zui dan ero koi khat po asoi du mi alo he thu hi Chalhnawka hian a hria du ber le hrivu ta chu tha adu ber ani miaw maya heti ni lo sela zong he puithiam hi buma zui kerla atum hau lo heti anin lusei ho a huat zia soya ain so saknat hle la hian Chalhnawka hian helaya nge hian tha mi mai hi achak thin hlea ma se puithiam thutna lungsum huala mei cher an so en thlu te phena hian mi hring mit mu ngei mit meng fiah tak le deu re ru lang reng te chu ami thian a chui mai tlat lo heng mi te hi an mit ba ka lang lo na chungin an vai hian mi somni bor vel tur an nia heng awang hian he puithiam hi athat thei nge yang ti hrema se heng ho te hi an ni veng tur ta na an thla pa ina ru ka ada te an ni ti hi aman phareng mai si
chuti ni chuan heng mite hian an ron bor huk thei renga an ni hi Pasalṭha po huaisen bik le kho bikte ngei an ni don tila Chalhnawka hian a heilo hlea a heti ta ka hi chuan ala in sum hlea thlapa hna hian puithiam thui hruai ani na te lalcheu phunga hun laia ron nang chi in huai ho a zol tak thu te a soi maka he athu soi te hi a hoi her adanglam lo bok nen thlapa hian a ring tok ta ti po a hreta a heti ta ka hi chuan he mi ring hi tha ngot a in tin riat beldu ala nei te riat na atan ala du hlea chu mai bakah Chalhnawka hian atira an rorel azuk bi thlak lai khan engemaw tak mol tu a nei riu maya kha ngei kha he mi hring thlapa le a thui hruai te ka atanga hriat masak hi adu zui chata heti hian atumna po tlemin a herdang lamta ani a phung thlak lek lova a kosak tak tlata chuan thlapa chuan thu then khat a soipui tran tangeya helai hmuna an han dun ta hian thlapa hian atira an rel lok ngei an naute zonga chu atum la kha athul ni in Chalhnawka hian a hria thlapa chuan aron bi le kura he nge hi kan khota na mal som tin mel kan hmu na aila ani ome nang berin tlang si huaite ilo zol hi kan truan lak a that na ai tura kangaya kan heti ta ka hi zong kho te po chuak ri lo turin ka hril tak khamo chirpa aron let le tika puithiam te cholhui bil ka the sak don chea he huna hian kanin chian na hun hi a chhorna nge yem tila kan fiah ta ome aron ti zoi le ta supa he min hu rei vak lo an hanin kom le lai hian kho chirpa po aron let lea ani hian arpa hluisen le emaw theilian fe mai pahnih hi aron zakkep ho tun maya rei vak lo an hanin kom le hnu chuan thlapa chuan arpa hluisen chu a ngong a han thruai chum moka chu mi hnuwa a ngong atanga thisen ron chik tar tar chu a dot ta kuanga lem som don a lem ta ka chuan Chalhnawka kuta arpa hluisen chu aron da ta vuta chu me zong Chalhnawka tan chuan ti har sa top tak meu ani masek Chalhnawka ani meu maya he ani na le akosak dan hian in rin tok na apek lovaliam thil dang reng Chalhnawka hian amamo tlat lo ulsam te in arpa hluisen ngong chum na chu a han hmuam poka chuta du tho zet main athisen la ron dir le hak hak thin chu a fop ta dok doka chuti lai chun chirpa chuan mau theya athil ron ken kha khu hrianga alo bun ve meka he thil abun mek laia Chalhnawkan a han thlek lai hian thlapa la chuan ama chu alo mel kurmaya Chalhnawka la danglam ei lo chuan aron hoi le thuaya Chalhnawka hian mau the tanga chirpa ina bun chu tak changpat la nung nuai le bu hum in polte chu ei nge ngai don tila angai tu phareng mai thlapa chuan changpat in zial hlom tup mai te chu akut tangkara te ron wak chuak nuai khopatam chu a han tham tona chuta van wadak meu chuan avai mai chuan a han mom tamhi maya heti anin a ei masak ber hnu hian chirpa lain alo bar ve mak maya chu vele Chalhnawka point a hmel le chezia ti danglam mi alo chuan a bar ve ta ton tona chu mi hnuwa zong an pathum chuan changpat le bu hum in pol noi te chu anin chu hi ani tabera reilo te a changpat te hi an bar zo ta thuai maya heti an du to ka an han ei hnu hian hei ma khual zol bia kan lo chhon na tha vom ngai su khai kan tan zong ram mi te cho atuin a thabera hring mi te cho ero amoi tok tur chu bar angai te fo ngaye tin thlapa chuan angai dan aron soile ta supa heti an thubul aron tran le lai hian mei se pahnih hi thimzinga tang chuan an ron lang nola an ni hian an zan ri tur cho fun le a me te chu hlumbela te da in an ron choi chuak ta a heng mei che te hi Chalhnawka hian alo chi kru le ta hlea ma se a dan hi a inven hle angai ti hi hriin an ni hi mulo ang tlatin a zui ta thuaya heti lai hian athil ei tak te khan apum lama la aron nor tot ap thina ma se hei zong huai bemi puithiam tamjok te chin thil anin changpat le rammi te hian in zomna mak tak an nei nia an ngai na po a hrero tamaya reilo te a mei che pani ten ei tur an ron lak te chu an ei zo le duaka he mi hnu hian thlapa hian nai zeta ron bi in
tuna zong kan zinga kho satlak ini nala I hlenta e kan mi le sa ini tak na hi isor tangkai thiam hle angaya tlang si hoi ho te chu natuk thim trina kan zuklu chua don ani ti in atum dan aron hril zoi ta supa Lusei Pasalṭha tlangwal wanglai kai tir Chalhnawka fin na zong poi ho te meu poin an tlan khal theilo chu ani tabera tuna hian an pui thiam zinga fing ber mai thlapa po nal zet main abum thei tlat mai ma se thlapa hian engkim achik em ani ti hi Chalhnawka tan hairual ani lova englai point Chalhnawka hian ain ven angai ngun tul ti hi zan akai tika po hian aman chiang to viau mai zanria an bar khama an han ti le nuwa an mutala thlapa chu anar ngal buru tamaya ani ang bokin tlang chhir pala anar na sa ti pi alam ani hota ma se Chalhnawka hian an ni pani hi an muhil tak lova hriat na anei tlat renga heti angai tuana chak zetin an omdan aman phak reng ta ka hi chuan thin amuhil thei ta ho lova arin ang ngein an ni pani chuan thom nei hlek lovin an ron bi nai zui tarenga heti an ni pani in an ron chien lai hian Chalhnawka hi amuhil terve tamak maya he puka bakloi hut te lain alo lu tu thlapa le tlang chhir pa te hi an hrerio nge ni heti ama an ron chien lai hian an ron hnai ve huk hian a ria an mani veng tu te lain an ni pani hi an la ron veng zel ni in a ria heti chung po hian Chalhnawka zong mi hring in thunun zo ve vo zet ani na hian a om dan ngai rengin a om tirin muhil tui zet ang main thim zinga lungpher chunga ala muhil lui mi maya an ni lain an tong po hriat lei theilo tong mangin a chanchin te hi an soi niin a ria heti rual hian an ring tok ta ni ten alang boka hei takhi Chalhnawka thil tum lian ber kha ania Chalhnawka hian lal hrivu ta thuruk zong la an ni pani sirpa le thlapa te hian an hrengei turani ti hi angai dan ani